Kan beisei phak loh leh kan rin loh tak mai a ni a, hetianga in lo awm khawm hi lawmawm kan ti hle mai, kan lawm tak meuh meuh a ni. Kei chu min hria, Khawzawl tlangval ka nia, ka thianpa hi Pu Zosangliana aw Pu Zosangliana a ni a, TV leh YouTube velah te video ah te a lo lang mai thei a, ani hi Pu Lalduama zui char char a kum 20 chuang lo zui tawh mahse beidawnga hetianga mnf a lut ta hi a ni a, nakinah ama chanchin te a la sawi ang a, tunah hian ka han sawi. Women Front Khawzawl khawchhung. Sorkar thar hmel min hmuh tirin ka hria. Kan sawi ang khan Pathianin Vawinia helaiah kan ram kan nei a. Min hruai danah hianin ruahmanna a nei a. Chawlh Chu a chhungin hei ruahmanna chuan function tawi an nei lawk a ni. Mnf hi sorkar nawn leh tur nia Tuichang kan North Block ngai a. mnf Vawiina lo Women pumkhawm Front zawng zawng te thahnem ngai Hnatlang. taka kan chhungkua, kan khawtlang, kan thenawm khawvelah thawhpui atan kan han sawm cheu a. He lamah te In mual innung rawng zui field ah. turin kan rawn pen chhuak a ni tih kan han sawi duh a ni e. He Kan lawm lamah e. te. Khi lai khian Pu Zosanga leh Airawla hun an hman pui mek a. Saw lamah te pawh sawn saw lamah te sawn Pu Chairman ka lawm e. Hei mnf platform ah hian mahni General Headquarters a min lawm luh nia ka thusawi kha ka vawi khat dinna a ni a. Mnf flag tarin vawi khat chiah vawiin ni chiah hi ka la kal chhuak ve a. Kum 23 ZNP te ZPM ang ten he ram rawl hna party anga kan lo thawh ve na ka lo kal tawh thin a. Vawni hi mak ka ti khawp mai a, lehlamah chuan ka mumang te pawh ang dawn dawnin ka hria a. Mnf hi ka haw khawp a kei a nin pawi ka ning thin a, mnf han tih reng reng hian ka ni fapa phei chu mnf pawh ti phal lo mnf ti chi kha nia an ru khawp a, vawinia hian mak deuh nia ka hriat leh ka hmuh chhuah tak a chu kan ram mipui reng reng hian mi nghet an duh. Mi nghing ngai lo an duh. Chutiangin political party pawh hi nghing ngai lo an duh. Chu mite chuan sawrkhar thei zpm erawh chu nghehna kan nei ve lo va, kan pu ten kan pu berin a policy a ngheh tur a ni a ti a, party a ngheh lo tur a ti tlat mai a. A policy ber lah chu Kan zawng chawp reng mai bawk si a, a khawiah mah khan hneh ngaihna awm lo vangin engtikah mah sawrkharna kha kan hmu ve ngai ta lo kha a ni a. Tu bulah pawh hian sawrkharna hi kan la hmu hi a la rinawm ta chuang lo a, a engah mah khan kan la hneh chuan tlat lo vangin Mizo mipuite tana tha ber chu hneh hi a pawimawh a ni. Kan hneh loh chuan khawtlangah pawh, ramah pawh, in leh loah pawh, Hneh loh hi chuan hmasawn hi a lo awm thei reng reng lo a, Vawiin mnf chu mnf an ni reng mai a, tu hruai nge tih lam an ngaihtuah lo va, tute nge ni hruaitu tute nge tih lam kha an ngaihtuah ve lo, mnf a nih chuan mnf ah khan an nghet mai a ni. Chu chu kan ram tan hian a lo tha em em mai a, a chhan chu hmasawnna tam tak vawiin kan hmuh phah a nih hi. A bik takin Khawzawl phei chu hei district In nih hnuah hian vanneihthlak takin Khawzawl pa nge Deputy Chief Minister lehlam zawngah chuan Chief Minister power pawh keng tel ni ngei a lang. Hetiang ina he district leh he khawtlang an enkawl chhungah hian nghehna ropui tak avangin. Hmasawnna ropui tak kan hmu mek a. Chuvang chuan Vawinia pawh hian kan ram mipuite ka en a, Congress party hei zpm ah hian sawi tawng khan hotute duhsakna avangin nihna hrang hrang kan lo chelh ve a. Political Affairs Committee party ah chuan thuneitu sang ber nihna thlengin ka lo chelh ve a, chu nihna hotute duhsakna avanga min ka lo chelh ve na zarah chuan zpm chhungkua pawh nasa takin ka hre chiang in ka inhria a, a reltu ber te kha kan nih tlet kan nih ve tlat avang khan hre chiang lo thei pawh kan ni chiah lo va, chuvang chu kan hre chiang a. He ram ah hian zpm chhungkua te, Congress chhungkua te hei kan han bang kha Congress nasa takin min sawm a, an GS te nomination committee member te an lo leng a, titiin phone ten kan inbia a, an elected OB te kan inbia a. Chu hrang hrang ka ngaihtuah ka hmuh chhuah takah chu Vawinia hian mnf hi kan ramah Pathianin a sawrkhar tir leh dawn tih hi ka ring a ni. Rinhlelh rual lova ka hre ka sawi ngam na chhan chu Vawinia hian zpm chhungkua sawrkharna thlak mai thei tur awma mipuina an rin leh an sawi thin a kha a chhungkua ka hre chiang a ni. Vawinia kum 23 rawng ka bawlna chu ka lo kalsan ta. Sorkar ve mai tura ring chu ni ka la chhuahsan hauh lo vang. Vawinia hian dik takin sorkar hmel hmu lovin ka fate zawng zawngin vote an nei vek tawh. Kum 23 chu hmunah chuan ka awm a, retheihna zawng zawng hi kan khum chhuak a ni ber a. Chuvang chuan Vawinia hian inhnena kan sawi duh chu thlamuang takin awm rawh u. He bialah leh he ramah hian mnf a sawrkhar leh ang tih hi ka ring a ni. Chuvang chuan vawiin thahnem ngai takin hnai thei u. Engvangin mnf hi sawiselna tam tak a awm, demna tam tak a awm. Thil tam takah chuan thu dik pawh a dik reng a ni. Amaherawh chu chutih rual chuan chhungkuaah nu leh pa thu kan awih thin ang hian zpm chhungkuaah chuan tumah kha nu leh pa kan awm ve lo, thu awih tur kan awm ve lo. Rote kawl a sepa ang mai hian kan awm hrang far a. Dik takin inngeih kan ni zirtir a, inngeih turin hma kan la a, mahse chung kan hmalakna zawng zawng te chuan vawinia hian ka ngaihtuah thin chu mnf sorkar dik lo zia te, fel lo zia te kan sawi a, nasa takin mipui te pawh min denpui mek niin kan hria a, mahse thir bel atanga me zuan thlak ang chauh hi ni dawnin ka hre ta a ni. A sa ting mai dawn niin ka hria. Zpm lo sorkar ila chu kan chiang kuang tawh lo ngawt ang kan ram hi tih hi ka rin dan a ni ta a ni. Kan hotute min hruai dan tur kawng dawl awm lo. Naktuk ah enge lo thleng leh dawn enge kan tih leh dawn tih hi kan hre ve lo reng reng. A hmingin committee ah chuan kan awm ve a, chu committee rorel erawh chu committee in ro kan han rel ve a, thutlukna kan han nei ve a tiang chuan ni rawh se kan han ti ve a, a tawk lawkah rorel lo ang hlirin thil a kal leh a. Tuichang North Block mnf U Men Front te vawiin hnatlang a heng mualvawm leh chhehvel tifai hian hnatlang a vawiin hian mi zariat sawmnga chuang a zat pawhin chhiar hleih theih tawh lo a zariat leh sawmnga chuang an thawk chhuak a hriat theih chinah he lamah te hian an chawl a vanneih thlak tak maiin Pu Zosanga te. Zpm PAC members te tin chu mai ni lovin Pu Phairothanga te eh umm eh aw an rawn chho hlauh mai a vawiin ah hian hun duhawm tak kan nei a ni ti lamah pawh sawn thingpui thingbuk hnuaiah sawn. Mnf party hi Engemaw kan zat rawn an bel la ta a ni chawl tih kha bawk a. kan sawi theih deuh rawh se ka lawm e. Aw, Pu Zosanga kan lawm e. Aw, a lawmawm e. Hun min rawn sak mah mah zel a, a lawmawm e. An pawh ni sela hei hnathawk tur te kan nia, an hotu ten hnathawh rorel te pawn han tan dawn tawh mai ang a, thusawi ngaihthlak pawimawh dang a la awm chuan. Saw lamah te pawh sawn an la tam a ni. Duh tawk ang aw. Aw vawiin hei Mualvawm film mnf um hian hnatlang an thahnem khawp mai a sa ti hian ah hetah te an la awm a mi ah an thahnem a ni hei chuvang chuan. Ah tunah hian line tip mek a ni bawk a na umm hei helai hianin ei in an buatsaih a aw hei hnatlang ei tur a ni heng hi hnatlang lam ei tur umm hei hi hnatlang ei tur a ni e aw.